Last episode ah khan Demon te chuan Queen Jin Sek chu lo beiin nasa takin an inbei a nih kha. Sek Master chuan Zuyan Ancient Sword chu hman lo tumin Renwangin chu formation a hmuh chuan mak chu a ti hle. Sek Master chu lo langin Formation chu a lo siam a, 10,000 Poison Sect Elder chuan Renwang hnenah, He source chungchang hi thawnthu ah chiah ka lo hre thin a, thawnthu a mi ai pawn a ropuiin a a powerful zawk alawm a lo ti. Formation lian tak chu lo langin Dragon Peak Leader in a hmuh chuan engtin nge Sect Master hian Zuyan Ancient Sword hi a hman theih? Hemi hmang tur hi chuan Taijin level nih a ngai a ni lawm ni? Chumi awmzia chu Sect Master hian Taijin level a kai tawh tihna em ni a lo ti. Sect Master chuan thil tha insual chu a hneh thin. Thu dik chauh a ding chang ang a lo ti. Chu vang chuan vawiinah hian in thi vek dawn tiin a lo sawi a. Formation atang chuan Spirit Sword tam tak a siam a. Chung zawng zawng chu Renwang Demon Army te beih nan a hmang a, chu vang chuan Demon tam tak chu an thi a. 10,000 Poison Elder in a hmuh chuan Sect Master chu tih tawp a lo tum a, mahse sword chu a tam em avang chuan a pan hnai thei lo va, amah pawh chu a tla. Renwang chuan Furnace Protection hmangin a lo chhan a. Chu chu Sect Master in a hmuh chuan a Zuyan Sword self attack hmangin Renwan Furnace siam chu a attack a. Furnace protection chu chhe vekin Renwang pawh chu a tla a, chau tak hian a lo awm. Chuvang chuan Renwang pawh chu a inhliam phah. Bioi Nutei leh Sect Master Elder chu lo kalin Renwang hnenah chuan helai atanga let leh a ruahmanna thar siam kan ngai a ni a lo ti. Renwang leh Elder dangte chuan tlanchhiat chu an tum ta nghal a. Sword attack na avang chuan Demon Army te chu an thi vek. A hnu chuan Queen Jingsek zirlai te leh leader zawng zawng te chu palace ah an lo kal khawm a. Sect Master chuan Bamboo Peak leader bulah chuan Zhu Yan Sword la tura ka kal khan mi engzat nge lo thi tiin a zawt. Bamboo Peak leader chuan kan zirlai 14 an thi a, pathum na takin an inhliam bawk a lo ti. Sect Master chuan Peak leader pahnih a hmuh loh avangin an chungchang a zawt a. Chung Peak leader pahnihte chu na taka an inhliam thu a hrilh. Sect Master chu a inthiam lo hle a. Bamboo Peak leader chuan lo hnemin lungngai suh An thisen man hi a thlawn dawn lo, phubak kan la ve ngei ang, mahse tunah chuan i hriselna kha ngai pawimawh phawt rawh a lo ti. Sect Master chuan, Heng zawng zawng hi keimah vanga thleng vek a ni, kan sect pawh ka venghim thei lo a nia tiin a lo sawi. Zina chuan Ziafana hnenah Queen Jing Sek pawh hi kan khu ang mai kha a ni dawn em ni tiin a zawt. Queen Jin Sek a mi tam tak hian engmah kan ti thei lo em ni tiin Ziafana chu a zawt a, Ziafana chuan chhal ngeihna a hre lo. Master Pawng pawh Taiyan Temple zirlaite nen an lo kal a. Vawiinah hian mi tam takin an nunna an chan a, pawi ka ti khawp mai a lo ti. Sec Master-in Master Pawng dinhmun a hmuh chuan enge a chungah thleng a zawt a. Master Pawng chuan Sangwan anga lo kal kha demon a ni a. Chumi nen chuan kan inbei a, min hliam alawm a lo ti. Mahse lungngai lo la, ka nunna atan chuan hlauhawm a awm lo ve a lo ti a. Sec master in chu thu a hriat chuan ka thiam loh vek a ni tiin a lo chhang. Zu hian suat kha lo hmang hma ila chuang heng thil zawng zawng hi a thleng tawp loh tur tiin a lo hrilh a. Sec master chuan Jiafana chu enin a ko va. Queen Jin Sek-ah i lo awm atang khan an hau tawh che em? Bamboo Peak leader hian a ti duh dah thin che em? tiin a lo zawt a. Ziafana chuan Bamboo Peak leader chuan fapa ang chiahin min enkawl alawm tiin a lo chhang. Sek master chuan a ni leh tinge i thuruk chu min hrilh mai loh. Varja formation kha engtin nge i thiam theih tiin a zawt. Ziafana chuan Sec master hmaah chuan ṭhing ṭhiin engtin nge a sawi fiah ang tih chu a hrethiam lo hle. Taiyan Temple monk chuan Lo kalin thinrim takin Ziafana chu a thinlung hi lung ang chiah a ni a, heng zawng zawng hi a thlen hnu pawn engmah a sawi duh lo a maw tiin a lo sawi a. Sec Master chuan Ziafana hnenah chuan Thita te thlarau a hahdam theih nan thudik min hrilh rawh tiin a zawt. Mahse Ziafana chuan engmah a sawi duh lo va. Mawng chuan i sawi duh lo a nih chuan ka that mai ang che tiin a lo hrilh. Bamboo Peak leader in chu thu a hriat chuan Ziafana chu a lo chhan vat a. Mawng chuan Bamboo Peak leader hnenah chuan lo chhan tum reng reng suh, he buaina hi Queen Jinsek buaina chiah a ni tawh lo a lo ti. Chutih lai chuan Ziafana te khua a mi damchhuak pa kha lo langin, Mawng ka hmuh chuan ramhuai ramhuai tiin a lo sawi a, Zina chuan a chhan a lo zawt vat. Chu pa chuan khua mi that vek tu kha mawng ka nih a nih ka ring a lo ti. Mawng chuan a suar chu la chhuakin Zina chuan mawng chu thah a tum a. Monk chuan heng zawng zawng hi Ziafan i chhan theih nana ti i ni tiin a lo hrilh. Master Pong chuan heng zawng zawng hi ka thiam loh vek a ni, kum tam tak chhung khan he thu dik hi ka lo zep char char a, a chhan chu Hemi avang hian Taiyan Temple hming a chhiat phah ang tih ka hlauh vang a ni. Mahse, kha thuruk avang khan Ziafana hi dik lo taka puh mek a ni. Mi zawng zawngin kha khua leh a tichhetu kha hriat kan duh a, chuvangin ka hrilh mai ang che u tiin a lo sawi a. Kha khua tichhe vektu kha Taiyan Temple mi a ni a lo ti. Chu thu Ziafanan a hriat chuan a thinrim hle. Renwang leh Demon Elder dangte chu lo langin, Renwang chuan, Kan Pathian hmaah Queen Jinsek tichhe turin ka intiam tawh a, mahse chak loin kan tlan chhia a tiin a lo sawi. 10,000 Poison Elder chuan, Lungngai lutuk suh, tun tum kha chu kan vanduai vang mai mai a nih kha a lo ti. N1 Sec Elder pawh chuan kha Elder khan a sawi dik a ni tiin a lo chhang ve bawk. Queen Jean Sec hi kan la bei leh khawp ang tiin a lo sawi. Elder pakhat chuan Dragon Peak Leader hnenah chuan Sec Master in Zuyan Sword a hmang thei lo ang i ti a, nang hian min bum a ni lo maw tiin a lo zawt. Chutianga min bum a nih chuan tunah hian ka that nghal ang che a lo ti. Dragon Peak leader chuan Zuyan Sword hi a power 50% lek lek hi a hmang thei ang tih ka ring lo, a chhan chu formation kha. Kan hmuh kha Zuyan Sword power chanve pawh a ni lo va, Zuyan Sword full power chuan van zawng zawng pawh a khuh vek thei ang. Chumi dang tur chuan tuman an ti tawp thei lo vang tiin a lo sawi. Ren Wang chuan ka hriat danin Zuyan Sword full power hmang tur chuan Supreme Truth level nih a ngai a lo ti. Dragon Peak leader chuan Zuyan Sword hi Heavenly Sword weapon a ni a, a full power hmang tur chuan level sang tak nih a ngai. Mahse, level hniamin a hman chuan an lung a chhiat phah a, Sect Master hi a mana chanve bak a awm tawh lo ang tiin a lo chhang. Biawi nutei chu lo kalin Biawi a hmuh loh thu a lo sawi a. Renwang chuan Biawi chu Queen Jinseka a awm a rin thu a lo sawi. Renwang chu Demon damchhuak te bulah chuan va kalin Vawiinah hian kan demon pui tam tak an thi a, chumi avang chuan ka thinrim hle. Kan thinrimna chu kan hmang tangkai anga Queen Jensek hi kan bei leh ngei tur a ni, tiin a lo sawi. Tunah tak hian Queen Jensek dinhmun hi a tha vak lo a, bei pawh a harsa lo vang. Chu chu demon hoin an hriat chuan an lawm hle. Master Pawng chuan Sect Master hnenah chuan, Ziafana te khua a chhiat hma lawk khan ka junior chu i bulah a lo kal a nih kha i la hria em tiin a lo zawt. Sect Master pawh chuan, Aw hria e, a lo kal ngei alawm tiin a lo chhang. Monk bawk chuan mihring leh demon te cultivate zir kawp phalna a lo dil a, mahse, Chu chu ka lo hnawl sak a nih kha tiin a lo hrilh. Master Pong chuan ka junior kha mihring leh demon cultivate dan zir tur a lo kal a ni a, a chhan chu a chhan chu Mystery of Immortal a duh vang a ni. Queen Jinsek-ah a lo kal a, a chhan chu demon leh monk cultivate dan a in an dan a zir duh vang a ni. Queen Jean sek chiah thiam lo a nei a, mahse i lo phal loh takah chuan lo let lehin, mahse tu emawin amah chu lo zui a lo zui ruin chumi avang chuan Ziafana te khua chu a bei a. Chutah chuan Ziafana leh Zina a hmu a. Chutih lai chuan ka junior chu poison hmangin an bei a, chuvang chuan a thi mai dawn a, mahse a thih hmain mihring leh demon cultivate technique chu Ziafana taksa ah a phum lut a, a thil tih hlawhtlin loh tak te chu Ziafana hian ti hlawhtling se, ti hlawhtling se a duh vang a ni. Mahse, Ziafana hian Queen Ginseng cultivate technique chu a zir thei loh chuan a thil tum chu a hlawhtling thei dawn lo va, chuvang chuan a thil ruahman chu a tihhlawhtlin theih nan Ziafana te khua chu a ti chhe vek a ni. A chhan chu Ziafana'n chenna tur a neih loh chuan Queen Ginseng-ah a awm a rin theih vang a ni. Mahse khawpui mite a thah hnu chuan thil lian tham tak a ti sual a ni tih a hre chhuak a, chung zawng zawng chu a taksa ah demon technique a awm vang a ni. Ka bulah lo kalin engkim min hrilh vek a, mahse Taijian Temple hming a chhiat ka hlauh avangin ka zep a ni, khawngaihin min ngaidam teh u tih chuan a lo sawi. Ziafanan chu thu a hriat chuan a thinrim hle a, a taksa chhunga demon technique awm chu control thei lovin a chhan chu amah cultivate a zirtirtu berin an khua a tihchhiat mai bakah a nu leh a pa a chhungte a chan vang a ni.